Awle, chhuanawm em em kan zo hnahthlak zingah hmasa ber a nih ka ring a, an lo awm a nih pawn ka hriat lo te chu an lo awm thei ang amaherawh chu mit ngeia hmuh leh ka hriatah chuan a pakhatna Bible thuthlung thar kut ngeia ziak zo ka rawn kawm dawn ka tih kha Pathian zarah tluang takin an hnenah naupang ho crusade ka va nei zo tawh a, in person a inbiakna hun remchang kan neih theih loh vangin tihian la kan inzawt a, chu chu kan inzawhna hi zan ah hian ka rawn dah chho dawn a ni. Chu chu hei ah nangni pawn inhlawkpui ngei ka beisei a. Kan inbiakna leh kan inzawhna kan la chhuak lawk ang a aw zawhna ah pariat vel ka zawt a chuta tang chuan aniin min rawn chhang a pian leh muarna leh unau te chuan tuna chhungkaw dinhmun leh hnathawh te engti kumin nge bible ziah tan tih te. Engtin engtin nge i ziah chhuah i ziah chhuah tawh engtin nge i ziah chhuah tawh tih te chuan engtik khan nge i ziah zawh hmasak ber tih te ziah chhunzawm zel i tum em tih te chuan enge i hlawkpuina tih leh mipui hnenah a chah duh te kha ti hian chhanna min rawn thawn ta a ni. A pianna hi khawthlir khua Seilenna tlangzawl unau pakua an ni. Tunah USA Florida ah Kohhranah Pastor chhungkua neiin fanau pali nen khawsa mek an ni. Pathumnaah chuan Bible ka ziah tan tir hi Sanghnih 12 kum khan a ni. Thuthlung thar New Testament hi a vaiin ka ziak zo a, OT ah Psalm ka ziak a mahse ka la zo lo. Panganaah chuan Mathai hi engtik Mathai hi January 27 Sanghnih 12 atangin a tan a, Thupuan December ni nga Sanghnih 13 ah ka zo a ti. Kum hnih vel chu New Testament ziah zawh nan hian hun a hmang tihna a nih chu. Psalm chu October 28 Sanghnih 14 thlen hnuah ka ziak tan a, number 52 thleng chauh ka la ziak a ti a ni. He kum hnih chhunga Bible thuthlung thar han ziak zo theih chu a chhuanawm tak zet a ni. Keini kan pian tharna kum nga kum sawm kum sawm panga a ni tawh a ti rawh u. Bible ziah zawh chu sawi loh a chhiar pawh kan chhiar tak ngial thei lo a nia. Sermon tu in Juda chakuat i lo en ang u an tih hian thuthlung hlui te kan keu mai mai a ti rawh u. A chhuanawm tak zet a ni. Chuan. Ziah chhunzawm i tum em tih ka zawhna chu tume sam phei hi chu ka ziah chhunzawm thei vat ka beisei a ti a ni. A hlawkpuina ka zawt a, Bible han ziah tih chu thil awlsam vak chu a ni lo. A chhiar a chhiar pawhin a tawk viau a, mahse ka ziah lai hi chuan hnathawh ka la nei lo va, inah ka fate enkawl leh inchhung eirawngbawl vel chauh a hun ka hmang a, chuvangin ka hun tha neih zawng zawng kha Bible ziah nan ka lo hmang thin a, ka hlimna ber pawh a ni. Chuan a chhiar mai ni lova ziah a han ziah tak kha chuan Pathian thu hriat fiahna lamah pawh ka hriat loh thlengin ka lo hriat belh zel a, ka lo thang lian a ni. Nunhlimna pawh a ni a, kan thlarau tan chaw tha ber, chaw tui ber leh finna bul a ni tih kum tam tak liam hnu atang khan ka lo chhar tawh a ni a ti. Hei hi chu a dik viau vang a chhan chu sermon thin te kan lo nih ve tak chah chuan kan sermon tun te hetianga han en mai mai a han buatsaih ai chuan kut ngei a kan ziah te hi chu kan lo chhinchhiah thin a chuan kan chhinchhiah mai ni lovin miten an lo hlawkpui lo a nih pawn keimahni khan kan chhinchhiah a kan hmasawn pui a ni chu chu ziah hi a hlawkna em em a ni a thil dang maw tul leh tul lova kan kutin a ah mi thinurna te kan ziah vak vak emaw ih mi mualpho na tur te kan ziah vak vak ai te kha chuan Pathian thu ziah nan hian kan kut te hi an hmang ila kan kut te hi a lawm viau ang tiraw u chuan. Mipui hnena chah duh zawhna ka tih chu ti hian min rawn chhang a, mipuite hnena ka chah duh ber chu Pathian lehkhabu thianghlim hi i ngaina zel ang u. A ziah a ziah hi i tan thil harsa pawh a ni ang. Aaa ringtu in a chhiar a chhiar mai pawh hi hei chu chhiar chhiar ngei ngei rawh umm sorry a ziah a ziah hi i tan harsa a nih pawn a chhiar tal hi chu chhiar ngei ngei rawh a ti a ni. Ringtuin kan rin kan Pathian hi tu nge a nih tih kan hriat chian hma loh chu a duh angin kan be pawp thei ngai lo ang a, tu nge a nih engtiang khawpa thil ti thei, mi hlauhawm nge a nih engtiang khawpa mi hmangaih thei nge a nih tih te kan hriat loh chuan i ringtu nunah pawh a dik thei ngai lo vang. Pathian min hmuhah pawh i sual fo vang. Mahse, chutiang i hriat theih nan leh a duh dan anga tu nge a nih tih hre chunga i hlauh leh i hlauh leh hmangaih sia Pathian theih nan chuan. Bible hi ngun takin chhiar thin ang che, i rilru i pek poh leh Lalpan hrethiam hrethiam turin a pui zel ang che. Hei hi a ropui tak zet a ni. Hei Bible chhiar han tih hi mi tam tak tan chuan an mut te hi a chhuak a ti rawh u. Amaherawhchu chu kan thlarau nun thanna atan hian kan chawt pawimawh ber a nih tih hi kan hai lawi si a, hei hi a pawimawh a Satan hnathawh pawh a ni. Ahh ti hian a kut ngei a a ziah maw ahh a ziah hian en chho zel ila Mathai a ziak a Marka te a ziak a chuan hei video ten min rawn thawn a hetah hian hei tam tak min rawn thawn a ni. Hei hi amah pawn hun a pe a a chungah ka lawm tak zet a hei hi video kan thlir anga video thlir pahin sawi tur ka nei a ka rawn sawi leh zauh thin ang. Hei bible hi kan chhiar loh kan chhiar lo nasa a chuvangin eng nge a pawi tih chuan tunah hian ahh ring lo mite hnena thleng tura kan ngaih depression tih te nawhchi zuar tih te drugs addict tih te. Aw chi hrang hrang khawvel mite tana kan lo ngaih te hi tunah kan zo hnahthlak zingah hian a tam em em a mahni in awk hlum tih te maw hei hi eng dang vang a nih loh chuan rinna thuah pawh rinna chi hrang hrang a a tam em em a bible ring vek chu ni tho siin bible a awm lo te kan ring bur thin a heng te hi eng dang vang a ni lo Pathian hriat chian duhna ah hian kan rilru kan pe tawk lo a keimahni in bible hi kan en lo a bible hi kan chhiar lo a mi thusawi mai mai kha kan ring thin a ni chu chu a pawi em em a ni tih hi ka rawn sawi ka rawn sawi nawn leh duh a ni chuan hei tunah a ziaktu hian ka fak em em na chu a ziak mai mai lo ti tak zetin a ziak a en rawh u title dik thlap in a dah a. Bung leh chang dik thlap in a dah a, subtitle te a dah a, a chang thleng in saw a dah vek a ni. Hei te hi aw buaipui zawng zawng a buaipui tur tha ber atan hian a hlawkpui dawn in ka hre lutuk a, ah kan tlin ngai loh hetiang a lo ti thei tu an awm hi chu kei chu ka chhuang ngawih ngawih a ni. Khang te kha video kan hmuh theih chu nia a kut ngei a ziah en teh u saw video hi kan skip leh zawk anga ti rawh u a ziah zawh ni a ziah zawh ni thlengin saw a dah vek a umm october atangin sam a tan leh a sam pawh chu thuthlung thar mai ni lo sam pawh number 54 na thleng a ziak zo tawh a tunah phei chuan a ziak eng emaw chen chu a ziah thleng ka ring amah hi tunah phei chuan ahh chaw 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 tui tak min siam sak a hei kan ei teuh a a buai em em a chhunah hna a thawk a naupang ho enkawl nen pastor nupui a nia kohhran ah pawh thil tul tam tak a nei a chutih lai kara hetiang khawpa Pathian thu buaipui thei hi ah min challenge nasa a ni tun tun tumah hian hei an rawngbawlna ah an nupa a an. Khawsak dan te an chhungkua an an khawsak dan te ka hmuh hian hei min ti zak em em a ni a hma a tun hma a Pathian rawng ka lo bawl ve ka tihna kha ka ka inpekna tlawm zia te tichuan hei pastor fa ka nia pastor chhungkua atanga seilian ka nia chuan keimah pawh Pathian zarah kum 26 atangin pastor ni tawh ka nia. Hmun hrang hrangah pastor hi ka lo experience ve a ni kawl ramah te Mizoramah Mizorama pastor dinhmun te ka hria chuan Malaysia pastor dinhmun te ka hria a USA a pastor dinhmun te ka hria a ni USA ah hi chuan pastor hi nih hi a awl lo a ni Pathian kohna hre lova pastor nih duh te hi chu ah an peih zawk e ka ti a ni a chhan chu. Kan living standard kha inang tawh lo a ni. Member te an thiam lo ve ka tihna ni lovin kan living standard kha inang tawh lo a ni. Mizoramah chuan Kawlramah chuan khawiah pawh han kal ila rawngbawltu nih chuan pastor tiin zah kan kai a miten min lo chawimawi thin a ni. USA ah chuan hna pakhat thawk ang mai khan min lo en a, chu chu an thiam lo vang pawh a ni lo. Kan thian en kan thian in en tawp mai a ni. Chaw ei dawn pawn in line up a ni mai. Eng pawh ti ila naupang ho te pawn kan hmingin tikhan min ko nghal a, chu chu. A awm dan tur a ni. A chu chu an hriatthiam loh phei chuan member te ho hi Pathian thu en an harh lo nasa a ni han tih mai hi thil awl tak a ni. Ka sawi awmzia chu USA ah hian pastor nih hi thil awl lo thil na mai lo a nia chutih lai kara ral atanga USA pastor nih hi chu nuam deuh tura kan lo ngaih theih chu lo ti ve chhin teh u. Pathian kohna hre lo chuan Pathian thlarau thianghlim ina min puihna tel lo chuan a har a nia. Amaherawh chu Pathian kan lama atan chuan kan thil kan tih theih loh tura kan ngaih te kha Pathianin min kohna ah chuan tih theihna remruat hriatthiamna Pathianin min pe a chu chu Pathian kan neih hi kan van neihna em em a ni. An nupa hian Kohhran tana inpekna te ka fak em em a tih lai kara Pathian rawngbawlna ah hian ah pulpit chauh hi Pathian rawngbawlna hi a lo ni lo a ni. Hmun hrang hrang hian Pathian rawng hi kan bawl thei vek a ni tih hi ah vawiinah hian ka sawm thar leh che u a, chu chuan he video hi ah in thiante hnenah pawh lo share zel ula miten Pathian hriat an lo duh zel theihna turin malsawmna tam tak thlentu ni mawlh se tih hi ka duh a, keimah ngei pawhin hei hian min challenge a, ah Pathian tana ka inpekna tlawm zia te, Pathian thu ka chhiar tlem zia te hei hi min challenge avangin nangni pawh an lo hlawkpui ngei turin ka beisei che u a, rinna chi hrang hrang a lo chhuah te hi Bible a awm lo, Bible kan ring ti tho si a, Bible a zirtirna nena ah inmil lo pui pui a lo chhuahna hi Pathian kan duhna hi a tlawm lutuk vang a tlem lutuk vang a ni fo thin a ni chu chu i hre thar leh ang u Pathian ram a tih chuan tuna Mizorama sermon viewer tam ber pawh Kelal Ngaihawma sermon a an biblical tlem te ka hmuh te leh a sawi that lai rawn dah leh ka tum a chu chu ah tih mualpho tumna lam a ni miah lo amaherawhchu mi tam takin kan en sia ah biblical lohna. A tlem a awm te kha a rawn react leh ka tum dawn a ni. Inzavai chungah ka lawm tak zet e, Lalpan malsawm cheu rawh se. Amen.